na angin ka chung rila lemve hleiniam ipon lama chuan announcer fing le fel tak angin ni langa ma se aruka mi pa pomlai chu saka atwal thana hriat puya ka in hmun minruk saktu mishingten over uchuaki ni hi kapon lam landan lemle ichung ril landan lemlu tu khi mi inan hriat thun chuan tungi an nui zat zokang lo enang chi ative mia mai sungpar lo mi po amit mu apong le hlot to vai serial chu ni se music nian dudung ti in amin meng pong lai tak chu an focus non on onang Peterin hante rice ball siam cho a hloting ti a hria chuan a hlim hle a Mr. Kim hne na chuan hante an CEO a chel ngei theinan pui turin ati a min hiang anu chuan Mr. Kim hne na changin thuthar lo she ve in office a fapa chu awa mu a annu fa chuan hante a hlotin na te chu thlir kwal dunin min hiang a chuan sara in hante a apui thu a soya anu chu alo meng phok hle min hiang a chuan hante hi ka thi khok mai sara hi thil dang zong a in ka du'a ka du na hi mu ka na hante a hi rangai to awang hian a in chirna tur thil ka ti don ani board meeting chu lo lung phang su backup plan ka nei tha alom ti in nui sukin anu chu ashila board meeting na hmun alo lang min hiang a chuan plan a nei ti hria zetin anui suk renga CEO candidate turte thu soina hun pe in hante chu thu soima saturin an kawa min hiang a chuan lo din khalin a uzo kani angin keiman kan soima sa ange ati a zak theilo e min hiang a chuan business thar panhi ka chana chu mai ba ka vo ina lar thar thut winner food po hi ka puina a hetiang din hun thleng theyan nya sara lo lu dro le ti in api e chuan sara chu aron nor lu ta midang hau chu an lo phok hle abik takin hante chuan makati a sara la ashil hai hle min hiang a chuan sara hi ka model thar ni in rice ball siam chuak tu kha ani a winner food union leader hau befelin lokir le turin contract ka sign puya chuan sara hian kangen na angin winner food tan rice ball kha avasiam sakta ani ti indo ta soya sara chu aphok hle hante ala in rirunan mel le makti zetin sara chu amel ngara hante ale cheon chu hante office an lo lut cheon chuan thinrim zetin han min hiang akhan in hatho ha zong hangin ham thanna achang vekania rice ball i lo siam tir reng ami an thang kama e o kani hi thinrim zetin ati a hante apo a thinrim ril ru hle sara chu hante muturin rong kala hante a chuan min hiang a plan ti hlo thing turin ani tiro rice ball kha min lo siam sakti in changfakin a zota sara chuan hetiang hi ani ang ti karing phalo re enge ka ti ta kang director hawin vote an thak ma nge in ti the ka nei chuan min shil te mang ang zetin ati chula hante a chuan ani tur angin ani zo vek to min hiang atan an vote vek to ang min ti thinrim zwal tu chu nang ma hi ni din hun har sataka min da tu chu nang nge hi ni ka oi theilo hi azok idu ang nge in tu na tang chuan in shangai lo kan ni ta e ti na kalsana sara chuan she omati kher mai amol mana mu ti donila hante ya puya tum na vek ani boxia a she om ti mia chu mu a she om kher mai chu ti rualin aphu thau boxia Mr. Kim a chuan Peter hne na min hiang a chu CEO candidate ta na board director havin thanan tum chup thule ama Peter trial nge po an nei le wat tur thu te ati the om chun chu min hiang ma a bok khupa za ngai na dilani ti aron shila Peter ril ru a ha kher mai cheon la chu chap deuh pura ron lutin sara wangin te hi a ma hun a cheve karon ti a Peter la alo thinrim kher mai cheon hi chuan kapi sara hian plastic surgery ti in miliam mai ani a talk show kan nei va dona ani na lem zong hi kapwang zar dona ni ti ina shila Peter po chuan plastic surgery chungchanga hria chuan makati hle sara chuan min hianga alawa chwa chal ve mek buka engtin nge iti the khangi ming than na lak zong te kha ante thorim ra liaw sin ti in thinrim zetina zota min hianga chuan le kang chuna le hante hi a hulau turin ka shil che kha alo ti sara chuan engtin nge rice ball kha ka siamani ti isha ti ina zota min hianga chuan
kamit nge in ka hmu che alom na min tho puin tiamin ka phalna la lovin arukin hante a ilawa puile sia ilaka hian kalom lo khop mai engwanga I identity wanga li kangjuna hlau em nge ini ka zo ngai lo na chan che ishe du em ke chu businessman kanya ka du ka nei thena chuan engpo ti ka poisa lo eng method po ka mang mayang ka business kong lo dal tu laka eng method po ka mang mayang ke hi winner group nei tu tur kan hi hante ani lovin chuan nang hi ka du bok chi a nang nei nan chuan si arla ka huam ati nap dona motia a zeivak don lawani hi sara chuan bu malo ni reng ti she chhuakin aka hau mai chuta min hianga pa lo lutin press conference a om tur thu aron soya min hianga chuan ngei om zet hian sara nang poi lo kal ve anga yang hante ya min be pui turin ti in akhi suk suka hante ya chuan api ngai twa zetin avapana api hne na chuan katling ta silawa ka ti pal ati a api chuan I thiam lawani lave kha ching he kau ham sara I kha kangai dam ngai lawang plastic surgery ti in milem mai ani ti ka shele ngala ati a hante ya chuan engtin nge isha ta ti in azol api chuan chewani na soive kalom talk show a koma ani na highland saka tummek kepo in ka pompui thap ani anglem chang mai in ka chung kwa ti ke chilai ka clear mai theilo ati a hante a alo meng phok hle sara chuan thil om dan chungai to newin kanga chu avakola ani la chu junior in chopin alo por fap to sara chuan hante be tu kha ini lo tak zet ani chuan tunge ani tu ti nge ti in avazota kanga chuan ngai to wangwang la hante chu winner group ro chun tu turania engtin nge ka chawpha kang hante ya a om lo du tu tur khangai to la kha han min hianga ti vek khanya min pu mai alom hante ya kha a hne don lawa sha inda thata du'a alauti sara po amit delna achangin aron mengve theita hante ya ngai to zetin doctor ati sepa hante po in talk show om tur chungai to in sara ngai to zetin ajuma ti na phun sepa min hianga chuan voina CEO candidate datan min thlang tlinga izar vekani kalom lo tuke min thopui channa ati a anui le suk sara chuan mania hante a soi saktir tu kha ini MT in mit kham mya lawa en kalin azota min hianga chuan tinge min zote thuta alauti sara chuan ini emmo min shilte alauti le a min hianga chuan I min menga chang chuan ke ma ka ni ring ta sa kan soitlang lo ange hante ya rice bowl isyam saklai ka hmu khan ka thik tak zet hante hi kal san la ita na thazo kang ka shat lawin wa hmu in patan pui to su chuti lo chu hante chunga thil pui zo ka thlengang ti in awawa sara chuan rap kha ka ti mial hle hante ve thung chuan cheo ni bia in sara chu talk show a tir lo turin awati a ani la chuan alo hnial ponga sara hi kan nu pa inkar ti chetu le kanun zong ti chetu ani a anun ka ti chiat ve anga ya ni alo ti min hianga ve thung chuan api inrem siam na nei puya tum meka kapi CEO ni mai theidin huna ka ding to a ichail nei le tur hi kalau su tiranga chumi rul nan chuan hante ya hi winner group ban san tiro in panhi hian jela ka khung ha ve thei chewa ma se chung kwa kan lani na angin chu tiang thleng chuan ka kal lawang shareholder meeting ma hante and company ala chwa san lawani chuan ka ron na ipom lo anga ka ngayang lawin ngai twa cha ang che ti na chwa sana pitari asa kher mai atari na inse ru ve theina sakhop mai hante ala chuan chan la dewin board member chen khat ama support te chu biang na anei kwala ina sara le a chian nu an lo lang sara chu min hianga na ron kol chena apik du lawa wang chuan min hianga chu a thin rim kher mai api en he na chuan sara walam tura kal turin thu ape a ama ang maya ui anga kai kwal le atum ni ina lang hante a chuan sara in talk show atil atum ti asha chuan wa kolin thil shil tura nei thu a soya sara pon lau thong zetin ichunga thil chalawa thlenga mi ti in alo zot chula
in hmu chu arem ti ve mai boka Sara in hante a mutura avakal chuan min hianga na lo en thlarengang ti hlau zetin a hoi kwal ruaya chu hante a chuan lo hmu in a chezia chu maka ti deu an han thu dun ta ka chuan an lung hlui te po aleng thar hle a Sara chuan min hianga hnuaya ka thok to a anin belai alo hmu dun chuan ngai lo lama angai a hlau thu soin khongai in kan panhi hian in hmu to lavin in thengil tu manga ti a hante a chuan chu I du dana ni chuan tun hi kan in hun ber ni ro se kalau kau na chan che chu naktu ka talk show in nei na tura chewanin ini na dik tak le plastic surgery ti vel soi chwa atuma show a in lan lau turin karon shilok che ani hi ati a Sara chuan min lo ngai to ru reng thina mo atiril ru neu Sara ina aron ho chuan a thian nu chuan min hiangan ama shwai tura kar aron tir thu a shila Sara ril ru a boy kher mai hante ala chuan atuka talk show am tur chu an cancel le cancel lo alo wangai ven renga min hianga chuan Sara aron kal du lauti asya chuan vaube dan tur dable in kangjunan athuruk engemotak asyat be sein a office a kautira kanga chu hotela project in amu hila zubur te chu alet rem ruma anu le afarnu chuan ron tlo in apa om lo lai chunga lo ho turin an va thlema chuti lai chuan min hiangan a office kal turin ron kola min hianga le kanga office an lo lang min hianga chuan kanga hne na ama le Sara te le hante ate in kungkai kwal na azota kanga chuan engkim mai chu a che paka in a lo shil veka min hiangan kanga cheyoni Sara le hante ate thuruk zongjong a sheta chu alom vur le abik takin hante chu Sara identity le ma enroll ani awangin beinan mangin paithla karil ruka atuka an show nei tur chu cancel ri a mong changa Sara le hante a vaube na na man aril ruka a identity lem mang chuan wawin Sara chu uite ang main akai kwal le det theidon ti asia a phur sur kher mai Sara chuan ngun taka thilangai to nuwa ani na an puan zar vai chuan hante a po in atwar ve don ti sia in chewon puina avadila chewon chuan show kan nei tur wangin ekhur cheta mayem ni ti in nui zat in alo zota Sara chuan show nei chu a hlau thu le hlau na chan tur ama mi mal chuan a nei lau thu a soi chuan chewon chuan alo nui zat hle a rampu mi buma thinrim taka an ko hwai huna che chuan I hlau thong khopang show cancel turin min ngen ro ati hama Sara chuan chumi wanga local chu kan nilaw hante hi din hun hlom taka ading me kani mi pakhatin tin na tatum me ka kani na ipuan chuan chu pa chuan hante chaklo na lai tak chu in boina hante na tok the ani ati a cheon chuan nangma ti chat che hi karil ruwa a omati a Sara chuan hante na nat pha thei chungpon engtin nge hetiang hianin ngai to theya ilo hmangai ngai mia lawa mi I una pa ang tak ngal pon ama I du chan chu winner group raw chun tu turani wanga ni chia hi sumpar lo mati a chuti lai chuan chewon chuan phone call dongin director min hiangan Sara talk show an nei tur chu a cancel sakti aron shila Sara chuan makati hle chewon la alo thinrim Sara hne na chuan I cancel tirani tiro ti na zota Sara chuan nang anga midang punching kan nilawe alo ti du tok le photila ro asur charchara ka o afia tok lo mai thayani chuan episode akal lavin partin kan chena tuna hian a toplam episode thumvel ala banga ka translate dana zirin partly atanga part rukvel chu upload turala omang kan video te min lo hlut saka kan lom lut to ke chuan khonga in like share le subscribe kha apui mo